tuntuma chuan tawlpui khawlal dawmana chanchin pasal tha ani na lam sangrola le f khawl kunga MOP Khazol branch tena anzia kan ngai thladon ani ama pudawmana seidan lo ngai thlaila voikhat chu ngal changpa ka kap hliama sangal mangang chuan min beile ta a leya ka silai da in thingtoya ka perkai man lawa min zon phak si lo awangin ka hnuaya min chang tatlat maya chutianga ka rang chuan ka ban kham huna tla in bilo ti hlum ngei donin ka hria ka mangang tak zeta ka chempui pharin thile thi ti in sanghal zang zona ngei mai chuan ka far thlata a thei pato pa ka chem kan vai chuan adul vun deuh che o in ka sat chok trep alo nia ka him ta hramani voikhat le po sakei kolkei an ti hian vokase chu nu ho thingpurin mu in min ron hrila silai nen chempui akin ka chuak nga la sakei ka vaton chuan kan kapa ma se ka silai mathe chu a hu veka wangin a puak thei ta thlat lo maya chu vele chempui phorin a thuak bohok khopin ka sat ta a he ka sakei tha hi ka chuang ve deuh boka ka tupa hninga po kol kei sata ka phuak nge ani zam hau lova mihringin ramsa a bei ngam chuan ramsa ain atruan arang zawk ani tawlpui pa hoin pudawmana chanchin an seidan lo ngai thla ve leila tumkhat po puwai sanga pulal du oma MLA pa sanghal ka hliam chu a hnu an choya pudawmana alo thlen chuan akal masa pa ho le tlangwal te chu an lo ding thap maya ani chuan engtizia nge a hnu in hloim ni tia an zo chuan sanghal hliam chu na thial hmuna alu thu le an lu chil ngam to lo thu an lo hrila heta lo chho vat do ti pain a chempui phor le chuk thla ka ruala silai kengtel tura an no chuan ani chuan na thial hmuna sanghal hliam bei turin chemle silai alekop theilo ti na chang maya abula ho chuan thingkunga lonin an lo thlir far hloma ani chuan na thial kuang chu chema aki kar lai chuan sanghal hliam ngei mai chu hawk hroi chungin ron dok phei ta zok maya pudo mana chuan le sanghal chu kap kalaka zuang zok chungin a ngau khal chin a hmuya alo sat chok ta mok maya sanghal chu alet ngal top mai anti akap hliam tu pa hna chuan hoisen deuile chuan ataksa ka ngak thleng tur ania ma se min tai man ka hlau sia isalu chu a mel hem ta dewani ti in ngai damadil ta zo kani chu afapa sanglur seidan kapa hi thingle khama a huai ti mitam taginan hrilowa voikhat chu sathar khum tola sathar ni lum ai akana hroi ve a thal thing hi kham khawatangin azar thla a koi chho le a kumna zona chuan azar thla le a khama a chuk chu trum ti hian a khel tiang kum lai chu ding chungin a zo thla a peng lo ding le chuan le hoi pa in thing heng chuan a ding ta awa min ron ma chonin ka chuk ve tur chu min lo ena khamla chu a oi bung vut mai sia ati dan ka mu chuan ka ti ve ngam lova ka bok wak ta khatin ti su itlamayang milo ti a thalthing hnuailama akak zar waya chuan uisele lin kan ti ang hian azukin kher tanga chutia ati chau chuan sathar nilum ai chu a hmu thei sia in uisele lin chung chuan sathar chu alo kap thin alo nia ke chuan ka ti ve ngam teu lo mai min sathar hi akoko chung loma tang hian akua a thlok lut zau thin an ti hi adik lova akoko bula lungkel ha filor chu tan chana tan an ke hnung lamin an rapru zau thina chulai chu abel hliau thin nge a an chevel chu rol khata tang chuan thlok lut angin an lang mai zokani kapat katluk lo le na dang pakhat chu mong thingzar phei in kop rual in pel sol om si lova hian
azar chung zo ka tangin a hnuai zar phaya a tum thla a ding chat ngama ke chuan azar hnuai zok ne na a in pel sol deuh na laia lo chuan ka ti ve ngam lo ani voi khat chu kham ko oi zet mai zong ta ra du deuh mai chu pathen khat hian an lo thei lo awangin ki an lo tuma ka param wa ke na va mu chuan mi te pon an lo ve du thin ang tin ki a phal lova an nin an lo ngam lo thu an lo hril chuan ani le ka han lowanga a borin karon thlak mai ange o atia an du tok a lo saka a pek nuwa ama chu pek ve an tum poin a du lawa hei hi ka du tok ke ti in bor khat chu a kho ve ta sa mani he thuzia khi mu pitlang aw march sang ni som ni chuwa ka tanga chiar chho ani